take für heute. Ran vultu pakhat chuan selimana nau pangtharau a hmuna thingkung bula chuan thilrap omzet mai awa hmu vele halil chuan police nena tanga phone call dongin busra nena chuan thingkung bula nau pangruang an hmu thule police hawin enfia tura an du ti aril aziz chuan roi ngalin ruang bulvela chuan khomi pui thanem zet mai an lo om to a busra chuan chulai hmun chu akal fo na thin nitlatin asia a police pakhat chuan lo be in ruang chu enfia sakturin aloti busra chuan ruang chu va enin alia ani ti ahmu chu aphu chiang khermai ni khoshelawat lungalin seliman ava boy puivat ataksa khoirul chuan alo har chuak le hlol maya azi sapi hatis chuan alia chu selima tha nge ani thu lo soyin aziz le davut te chuan mundanga ankal pui ngal mase hatis chuan ali chu selima tha ani ti asoi chun zom zela selim le busra te po chu mun chu chuasanin busra chuan ali ruang an hu na mun chu an no pan laya amumang a hmu thin thu alo soi chuak selim pon amumanga a hmu fo thu alo soi vele busra chuan ni khoshelowa a om laya ataksa alo khoiruala thilmak tak mai alo thlengni a hriat thu lo soin selim chuan anga ina ashelo khermai turkan chuan kadar nena busra mit chu ramhuai mit angmaya aloin thak danglam lai a hmu thule an khua alo kal nu a thil thalo tak tak alo thlen tak thu ashil aziz pon hatis chu ina shui ho in hatis chuan selim chu ramhuai lalpa ani thule ahlata om turin ashil non le aziz chuan selima laka engang boinange aneiti zotin achunga rilruchia putolo turin atibok hatis chuan abula thuturati in engkim ashil fia vektur thu asoilai chuan aziz chuan alienu vuina akal turin achuasana chuti lai chuan hasana fanu chu apadam doila turin damdoi ina wakalin hulia nena chuan doctor ahmulok theyem ti azot hulia chuan busra nena chuan ruayin aming chu rehan ani ti ashil nu chuan atran puina angena an khua chuan apa in thian tam tak ane wangin athil soitur chu midang shil mielo turin angen masa busra chu abula wa thu in athil soitur chu azia puitlat tur thushilin rehan chuan araiti alo shilta a busra chuan chu thil chu apasalina shmt zotin rehan chuan pasal ala neilo ti alo shil afa paina pa chuan nupuya anei tur thushil ma se arai ti ashiat nu in aphat san aloni rehan chuan anaw pai chu titlaka du ti shilin busra chuan andam do ina chuan chutiang thil chu anti theilo thule damdo in lian jok pan mai turin aloti anaw pai lai chu kar engza ta upa nge ti shiat masak pot atul thu shilin rehan chuan damdo in chu achu sana kongka chuan aziz nen in tokin aziz chuan huli nena rehan chu engti tura local nge ani azot hulia chuan apadam doila tura local ani ti alo shil alienu vuina chuan atharau hadam taka achol theinan tongtrai rulna anlo neya chuti lai chuan selim chuan anu tharau mule in burhanan anu tharau a mule ani chuan aranglama abula kalvat tura ati chu are chuak zok mai hulia chuan busra nena rehan chu engwanga local nge ani ti alo zot busra chuan she tak chungin rehani chuan nawa pai thule ti tlaka du ti alo shilveta damdo in pon lama aziz chuan mi tu emo phone bi in tlai lama anin mu angai thu alo shilai chuan halil pon aziz chu alo thlir renga tlai lama kedar chuan anina na lo thok mol molin abula chuan apatea dokan bo in amu hil bok ahoi son loklan chuan athil khoilai chu thil dum rap omzet maya lo changin alaw lutuk chu ring takin a au chuak turkan po lo lut vatin engthil nge thleng alo zot
kader chuan thilenga mo rap omjet mai a thlenga tanga alo chu thu shilin turkan chuan athu soi chu aring lo hle a kader chuan abula muhil apate po alo om to lo ti soin turkan chuan darkar chan vevel liamta a anina chu san thu alo shil kader chuan apate chu tunmaya po chiang taka alam hu thu lo soile in turkan chuan midang tu ma anom lo ti alo shil le Aziz le Rehan de po in muin Rehan ni nau pai chu Aziz afa alo ni Aziz chuan nawan ti tlak na tur meiche pakhat abiak to thu lo soin Rehan chuan doctor ne na ti tlak adu zok ti alo shil Aziz chuan midangin an the chuak ani chuan an panhi nun na po in ator thei thu shilin nawan ti tlak zo vele apa ne na in nei an dil tur thu a shil bok Rehan chuan doctor Busra apan to thu le ani chuan atan pui thei tur thu shilin midang ne na chuan kalpui lo sham turin angena chu thila soyawang chuan Aziz chu athin rim khermai atu khowa rola nauti tlatura ankal tur thu shilin midang tuma anaw pai chungchang shil to lo turin ati a Davut chu Busra chen na ina wakalin atu ten thileng kim an shil vek thule Aziz apon nila fanu Ezra chungchang a shil vek thu asoya Davut a thil soyawang chuan Busra om chu anuam zan to lo Davut chuan Ezra chu apa wanga tlan bo ani thule nil chuan Selim chu mak pa tan adu lo ti lo soyin Ezra chu khodanga anu hnena akho same kani Busra chuan Selim chungchang shil shiat lo ala na yem ti zotin Davut chuan nakina ala shil tur thu in alo chang chuti lai chuan chaukalama bungrotlaria wang chuan Busra chu thochuak ngalin avan chuan ketli atlu alo ni alet le chuan Davut chu alo bauta dai mai ponlam chu thlir ngalin anin bulvela po chuan amuta chuang lo ani Davut chu kol ngalin ani chu aina tuitakin alo muhil Davut chuan phone chu va pick upin Busra chuan engma soilowa abo tak tai chan chu azot Davut chuan aina alokal lo thushilin Busra chuan thoma he chun zom ponlam chu envatin engma ahmulem lo ma se chauka tuk veratang chuan ramhuai jin chuan alo thlir rengani Aziz po ina ho in hatis ne na chuan engthil nge alo boipui mol azot hatis chuan ramhoi laka inven himna tur asiam sakti alo shil Aziz chuan meiche pakhat betura ti chuan kola pick up thei me lo ti lo shilin hatis chuan anula boipui chu tu fanu nge ani ti alo zot Aziz chuan hasana fanu ani ti ashil nu chuan hatis chuan ramhoi laka inven himna tur asiam sak chu orturin ati a Zana chuan turkani khumbula chuan ramhoi pali unloading thap mai anjinga pakhat chu rap omjet maya rakin turkan po alo har chuak ngal aruma ramhoi ding te po bochun zomin reilo te a ramhoi pakhat chuan alo beita thut mai mase turkan chu lo har chuakin abula kederi alo om renga keder chuan engthil nge ahmu ti zotin turkan chuan Busra ang tak tharawin ati boi thu alo shil Keder chuan ani point ahmu ve thin thu alo soi chuak Selim chu Burhan bula wakal le in Burhan chuan anu tharawin abula kal tura adu thule ani chu laulo turin alo ti Selim hi Burhan hian anau pan lai tangin akai hroi to alo ni Selim chuan achunga thilmak tak tak thleng thin te chu a hriat thiam theilo thule askul na pang alia lemziak ta chu shilin Ali chu jinglama aruangan mu thu ashil bok Burhan chuan athil ton milzela thil alahriat thiam vezel tur thu shilin Selim chuan ali ruang an mu na chu Busrai pon amomanga alo muti ashila Burhan chuan engkim ashil fi vek tur thu shilin tuna ero alain peiloti ashil bok Busra nena anin lai chin na chu an chia ani ti shilin anu nena anin lai chin na chu athin lunga da tlat tur le apa bele turin ati apa nena chuan anu chungchang zot chiang tur le ama po tunge ani chia zot turin ati